Le Vainia World Consumer Rights Day vawi 38 na helai hmunah hmang thei turin Pathianin kan nunna chak lo tak te min zuah a. Hei tunlai hri leh engemaw karah te inkokhawm leh engemaw te harsa ve bawk a, chuvang chuan helai hmunah kan han ti dawn a ni a. Hei kan pi kan forum president, forum tih pawh kha dik tawh lo sang ni 19 consumer protection a kan han siam that ah chuan district commission ni ta a in helaiah helai hmunah min lo thleng a, hei a nuam hle mai a lawmawm kan ti a. Kan tlang nel a, kan hlim hle a ni tih kha lawmthu te kan ti ri pahin kan sawi ni sela a tha nge. Vawiin kan program awm dan tur chu hetiang hi a nia nga, Chairman hi kei Champhai District Consumer Association a President Si Lalngura ka ni a, hunserh hi Pu Si Thawma Kan Financial Secretary a ni ang a, introduction kan han nei leh ang a, chumi hnuah kan Chief Guest Pi Sylvia Zungmuanpui Ralte in thu sawi ang a, chu chu tlangpui chu a ni a program kan han ruahman. Tunah chuan kan hun serh hmangtu tur Pu Sithawma kan Financial Secretary lo sawm hu le. Deuh deuh hian kan ding teh. Helai deuh zawk mah mah te chep lo deuh em. Pathian thu tawi te kan chhiar ange. Chanchin tha Mathaia ziak bunga thu hi chang sarih mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a, thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a, thinlung a thianghlim te chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a tih Bible ah kan hmu a, thinlung a thianghlim hi a harsa em em mai a, mihring kan inang lo a. Tawi te han sawi lawk ila, mi mi pahnihin rose par an en a, pakhat chuan a par a mawi mang e aw, mahse hling ang em a ni, hling a tam mang e, a par mawi ai khan a hling a hnah mawi lo kha hmu lian tlat mai a, pakhat erawh chuan a par mawi chauh a hmu a, chutiang deuh hian thinlung a thianghlim loh hi chuan Thil tha tak pawh hi a sir a mi a ti tu a chhe zawk hi kan hmu lian thin a, hetiang hi Lal Isua'n thinlung a thianghlim a tih te an ni lo a, thinlung a thianghlim te chuan a tha lai an hmu thin. Keini ho pawh hi kan chhe lai min thlir sela chuan upa tawng takin ar chuk tui lo ah min chhuah ang, mahse tha lai chu kan nei vek a ni, kan tha lai awm ang hi Pathianin a duh leh A chawi nun zel a duh chu a ni tih tukenah hian chet tak karah kan sawi lawk duh a ni. I tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu, i enkawlna leh kaihhruaina kan chang zel a, tunlai khawvel hrileng leh hlauhawm tak karah pawh nangmah venna leh kaihhruaina in hei tukinah hun lawmawm tak helai hmunah Min siam sak a, kan lawm em em a ni. Kan thil tih te thlawn ni lova a hlawhtlin zel theihna turin leh keimahnia pawh ngaihtuahna thiang tak nei a, thinlung a thianghlim a, rilru hlim taka kan hna kan tih tur kan hma awm te kan hlen chhuah zel theihna tur pawhin min pui la. Tin, hei a then then te chu kum thuah pawh A uai thla lam kan ni tawh. Chuvangin Lalpa nangin chakna min pek a, hriselna te min pek zel kan duh a, kal hotute pawh ngaihtuahna fim nen thil tha tak an an ngaihtuah chhuah theih a, ro tha tak an rel theihna turin nangin awmpuiin englai pawina thlah tham lo a, an hna rip tak te thawhpui zel tur chein kan duh a, kan sawm bawk chu a ni. Vawiina kan programme min hmanpui ila, Engkim kan tih kan thawh rem tih ang ang zel lo ni turin heng hi Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Le. Vote of thanks kha Pu Chalbawian a tawpah lawmthusaina kha rawn nei ta sela. Chu chu kan belh zauh ange tih kha le introduction kan nei anga a hmasa berin Pi Sylvia Zomuanpui Ralte kan District Commission Aw President, District Commission President a ni a ni kha hei helai Champhaiah min han ho a, ropui a lawmawm khawp mai a, min lo phurpui te hi a ni ka kal tlang hian nasa takin consumer hmakhua eng ang tih kan beisei a ni. Le PHD Liankhumi an ding ve rawh se, a din hi a tha e. Umm. Le thlang lampang atang hian tan ila umm kan secretary umm kan vice president Pu HKL Thanga Kan Financial Secretary Pu Si Thawma, kan Treasurer Pu Chalbawia, kan member pahnihte Pu Ke Rotluanga, Pu Zaichhunga, khang te kha an ni a. Tichuan a kan sawi tawng deuh khan hei kan female member te leh kan District Commission President te kal tlang hian consumer tana harsatna awm pawhin kawl a eng hle turah kan han beisei a ni. Le tunah chuan kan Chief Guest Pi Sylvia Zomuanpui Ralte kan District Commission President ni bawk helaiah Additional Session Judge thusawi turin a duh zawng zawnga thu sawi turin i lo sawm tawh u. Hmasain hei World Consumer Rights Day 2021 hmanna hun tha tak kan hotute an inbuatsaih a, a ropui ka ti a. Vawiinah hian a kalkhawm te kan han en hianin Champhaiah pawh inzahawm leh Prominent citizen thu enge a ni? Champhai hmangaihtute kalkhawm tih hi a lang a, chuvang chuanin vawiina kan programme ah pawh hianin i a thlamuan thlak ka ti a. Consumer Rights Day vawiina kan hmanah hianin i kan hre vek a, tute nge consumer tih te, i enge kan hnathawh tur tih te chu a hria leh hria kan inhrilh tur chu a ni a, amaherawh chu vawiin hi khawvel pum huapa Consumer Rights Day a nih angin i khawhmel hrang khawvel hmun hrang hrangah hman mek a nih angin Champhaiah pawh hei kan hmang a ni a, a hmasain tunge consumer tih te kha kan han in enge a ni a hming te sap tawngin consumer tih te a nia tunge kan nih chu chu engtinge consumer chu tute nge a nih tih dan angin a sawi ang khanin ih Consumer Protection Act ni chi ta 1996 kha 2019 khan siam that a ni a, khatah khan mi thil zawrh leitu zawng zawng te ang kha chu consumer tih kha an ni mai a, khami dan hnuaiah kha chuanin entir nan mi dawrah TV te kan va lei chuan a leitu te kha consumer kan ni a, tin thil leitu mai ni lo service mi theihna chakna an thahrui service man chawia kan hmansak chuan a hmansaktu kha Consumer chu kan ni bawk mai a, entir nan tifiahtu atan doctor leh nurse te amaw kan eng nge ni kan va in entir a, anmahni service kha kan va lei a, tah chuan an thiamna leh an theihna te kha ih pawisa chawiin kan in entir a, kan leisak An thiamna kha kan va lei sak tihna ang a ni a, chuan an lakah chuan consumer kha kan ni ve tho ta mai a ni. Chu chu consumer han tih khan dawra thil va lei mai ni lo, mi service ang te ih Kan va lei kha entir nan hei keimahni kawt ngeiah pawh ukil te maw ukil te pawh kan pawisa in kan ruai a, kan an thiamna kan va hmang a, kha kha ih keimahnia kan lungawi si lo chuan consumer te kha kan lungawi lo a, tlanchhiatna kan nei a ni tih kha nia tichuan consumer chu kha tikhan han sawi fiah ta mai ila chuan chung consumer te chuan dikna chanvo rights kan tih kha kan nei tih pawh a lang nghal ut awm e. Consumer tih kan definition atang khanin kan thil lehah chuan kan lungawina kha kan hmu ngei tur a ni. Maw kan pute vawiina lo kal khawm ten hmanzanah kan inkawmkhawm nan sawiah pawh Champhai District hmun hrang hrangah ih kal chhuakin consumer rights te, consumer te dikna chanvo te an tlang aupui an au chhuahpui tih te min lo hrilh a, a ropui Ka ti em em a, chutah chuan consumer te an lungawi lo a nih chuan hei tlanchhiatna tur te, rawn zual kohna tur te hetah hmun tha tak i sorkarin min siam sak tawh a, chutah chuanin keini ah pawh innghat ngam ula tih kha kan sawi duh a, ka member puipi khum pawh a awm a, tin member dang pakhat hi tunah kan han dil turin kan inti mek a, ani pawh inphur takin dil a tum a tikhan i Pathian zarah Champhai District Commission chu enge chak tak leh tha taka kal tura han inbeisei phawt ila i Consumer ten dikna chanvo, rights, kan nei a, chutah chuan kan thil leiah kan lungawi lo amaw, kan hmuh tur kan hmu lo a, amaw kan va leina te an lo inthlah dan leh an zawm thawt vanga An tih tur an lo ti lo te a nih chuanin engmah khang vang khan harsatna kan tawk tur a ni lo va. Mizote sumdawr kan thiam loh em em a, example pakhat kan sawi mai mai anga dawrah Aizawl ah phone dawr lian pui ah hian ka kal a ni, chutah chuanin tikhan uniform nen te tihian ka va kal a, ih min lo receive tha em em a ni, kei chuan engmah lei kha ka phone nei kha ka tum lo, ka phone cover te thlak tur kha ka ni. Chutah chuan vaipa ih vai ih labour hi a rawn kal a ni. Lei turin a rawn kal ve a ni. A nghaktute khan, Kha nang chu a tlawm chi an lo ti ringawt mai a ni. Kha vaipa khan a tha ber chi pawh lei duh thei ih a hmel atang ringawt a, nang a tlawm chi an lo ti ringawt a, kei ih enge ni uniform thuam nena ka inthuam a, min lo welcome huam a, lei tur pawh ka ni chuang a ni. Tah khanin kan. Sumdawnna ah te pawh hianin Mizo hian zir tur kan va la ngah em tih hi ka rilru a awm a, tin vawikhat chu kan experience kan sawi leh duh chu TV dawrah ka thiannu TV dawr lianpui ah hian ih khawtah a hming pawh kan sawi anga Bethel Electronics Millennium Centre ah pawh ka kal a ni. Chutah chuan pa pakhat hi a rawn kal a bal deuh hian t-shirt nen chapal nen Enge ni ih leivut kai deuh nen hian rawn kal a ni tah chuan a dawr nei tu chuan ka pu enge i duh ka pu enge an lo ti a an lo midang lo kal apiang te kha tikhan hei hi a ni a hei kan nei nia te kha pa hmel en kha chuanin kekawr bul nen chapal nen a rawn kal a ni chu pa chuan a sawi chu i TV a a man to ber kha min pe rawh u a ti a ni amah kha mi hausa tak a lo ni a dawr pathum ka rawn kal tawh TV dawr ah ka incheina vang ringawt ka balh vang ringawt hian tumah in min lo welcome lo va ka pa hi stroke nei a ni a putar a ni a TV tel lo in a awm thei lo va in ka sak laiin min rawn phone a ka pa in ka TV bawih ah a chhia e a ti a tah chuanin TV lei turin hei Ka rawn kal a, khawi dawrah mah min welcome lo a, a in sa lai maw chu slipper nen pawthek thukin a rawn kal a ni, ngaihsak pawh ka hlawh lo va, he dawrah chiah hianin min ngaihsak leh ka nih tur consumer ka nihna ang tak, a leitu tur ka nihna ang taka welcome na ka lo dawn a nih vangin in TV man to ber kha min pe rawh a ti a, pa hausa tak a nia, che ka pawt thla a, a lei ta a ni maw? Tah chuan i zir tur hi kan la ngah tih kha i kan zep tel deuh a, i chuvang chuanin kan Consumer Protection Act kan tih khan heng consumer te ina i kan dikna chanvo tam tak kha a lo Duang vek tawh a, tin 2019 a lo amend tin a dan kha a lo tuai hnum leh tawh a ni. Tin, sumdawng ten u chuak tak leh hlemhleh taka sumdawna an kalpui thin avanga mipui tawrhna chuan Ram hruaitute beng a lo thleng a maw? I American President John F. Kennedy khan 1962 daih tawh khanin US Congress chu consumer te dikna leh chanvo chungchangah a thuthlukna chhet fang eng nge ni thuthlukna tha tak siam turin thu a lo tih sawi hmuh tawh a, tah chuanin khawvel pum anga mipui leh sorkar kan harh chhuak tak tak chu kum 1983 chho kha a ni chauh a, 1985 a lo inherh chhuah leh meuh chuanin United Nation chuan consumer te humhimna tur inkaihhruaina chu a lo pawm ve ta a, chu inkaihhruaina chu India sorkar pawhin a rang a rangin December ni 24 1986 khan kan sawi tawh ang khan Consumer Protection Act tu dan kan dan kha Parliament ah a pass in ih Gazette ah te a lo chhuah a, vawiin ni thleng hianin kan hmang thei ta a ni. Tin, A dan in a tum ber te kha kan han sawi anga kawng engkima consumer te hamthatna pek leh an dikna chanvo humhalh sak te kha a dan in a tum ber chu a ni a. Tin, service tha lo tih bo te nichina kan sawi ang dawr har em em te vairamah te chuanin enge ni khin hlau reng reng hianin ih vairamah te chuanin an sumdawng sumdawng ten tha takin min lo ti a, kan sawi duh leh pakhat chu court te forum te hei commission tih te hi ih vai leh mithiam te vai tih la vairamah te mithiam zawk te hianin an lo ngaihluin An lo en sang em em a ni. I kan sawi duh chu ka pa dam lo khanin 2003 kum khan Tata Memorial Hospital Mumbai ah kan awm a ni. Chutah chuanin an strict em em a, nurse te ho khanin min vin, South Indian nurse te khanin min vin nasa thei zet ka nu nen hian hlau reng reng hian kan awm a ni. Vawikhat chu ka lehkhabu ka dan bu hi pawnah hian ka dah a, Ih, ka chhiar tur kha ka lo dah a ni. Chutah chuan nurse pakhat khanin ka nu hnenah khan, In dam lo hi ukil ami ni a? a ti a. Ka nu khan, Ni lo ve, ani hi chu hei politician mla a ni a, kan fanu hi ukil a ni a, tia ukil ka la nih lai a nih chu maw? Chutah chuan, Eh, ih, anmahni inchhina kan sawi ang khan nurse te, doctor te an service kan va lei kan tih ang khan khatianga ukil kan ni tih an han hriat takah khanin na men lo khan that kha an han chhuah a ni, an hlau a ni khin kha maw ih, ih, enge ni kan dikna chanvo a hre tur chin a min ngaih a kha chu, chuvang chuanin ram, ah, Changkang apiangah hianin dan te pawh an lo ngai hluin an lo dah sang a, ih hei te pawh hi Mizo te pawhina kan hriat tur pakhat a ni a. Tin, sumdawnna kawnga inbumna tih bo te kan hriat angin maximum retail price aia sang bungraw lo hralh te hei te hi a huam vek a, heti kan ngai pawimawh lo hi ka ti a, Mizo te hian kan lei leh tawp mai thin a. I dawrah kan han kal a, chenga ka nei lo, chenga ai sweet te kan ti ta, min rawn pe a, band-aid eng nge ni dawrah, damdawi dawrah kan kal a, kha chenga ai chuan band-aid te la mai rawh min ti a, band-aid khan thil va lei dawn ila, an dawrah khan sweet khan thil va lei dawn ila an phal bik miah lovang maw? Khatiang te kha consumer tena kan right kan hriat tur chu Cheng hnih min pek aia sweet pakhat min pe a, kan lungawi mai thin a ni. Khatiang ang te pawh kha i cheng sweet pakhatin thil va lei dawn ila anni chuan sum an duh dawn a ni. Kha consumer ten kan harh hi a tul ve tawh a. Tin, sumdawnna kawnga inhnuai chhiahna leh in en hranna nichina ka sawi hmel en vang ringawt a in enge Mawl hmel tih inhriat vang ringawt a, mawl taka inbiak te, inbiak that loh te, maw khatiang ang te, khatiang te kha i he dan hnuaiah hianin a tel vek a ni a. Kan nitin mamawh ei leh in leh hnathawhna lam thil te hetiangah te hianin Consumer ten dikna leh chanvo kan nei a, he kan dikna chanvo te hi mi ina min rah ve sawk chuanin a zualkona hmun tur kan nei a, he Consumer Union hruaitute. kan awm bawk a, anni hnenah ih min puitu tur an awm reng bawk a anni. Chuvang chuanin mipuite kan harh hi, kan harh chhuah hi a hun ka ti a. Ih vawiin hi ih kan President ina helam Champhaina kan hnathawh dan te leh eng nge A taka in lo kalpui dan te kan Secretary te kan President ten sawi tur in la ngah zawk ang a, mahse vawiin bik ah hianin kan theme hi Tackle Plastic Pollution tih a ni a, hei hi World Consumer Rights Day 2021 thupui chu plastic hman that loh zia inzirtirna a ni a. I he au hla hian a tum ber chu khawvel leilung Chhe zel tur venna atan plastic hmang loh tura inzirtir hi a nia. Plastic kan tih khan hetiang te, polythene te tawih thei lo maw? Hei Mizoram sorkar puina bawlhhlawh kan paih pawh a tawih thei leh tawih thei lo tih a kan han inthliar hi mipui pawh ina kan rama ei chhiat zia hi kan harh chhuak ve zel tawh a, plastic kan hman hian kan khawvelin nasa takin a ti chhe mek zel a, chuvang chuan a siam chhuah leh a hman zelna hi chhunzawm loh tur chuan a hmangtute hian kan tan kan kan tan kan lak tlan a ngai tak zet a, vawiin ni ah hianin hemi plastic kan han tih hian hman kan han tih hian tunlai covid Hunah phei chuan sawi hi a inthlahrun awm em em a, a chhan chu i engkim i enge chaw kan han ei khawm a, catering kan tih pawhin glove i plastic glove an bun a paih leh nghal chi maw i enge mask paih leh nghal chi tih te kan han hmang a, khatiang ang te leh thil chi hrang hrang i Chaw ni se kan pack a a pai leh nghal chi covid in a a ken tel kha a ni miau a, faina kha mahse kha khanin plastic tam tak i kan ram ti chhe thei tur kha a keng tel bawk a ni. Chuvang chuanin keimahni pawhin a kan in hman enge ni kan hman thiam a kan plastic hman thiam a A hmanna tur hriat a hman loh dan inzirtir a, plastic aia tha zawk eng nge tih te inzirtir te hi a ngai a. Mithiam ten an chhut dan chuanin kum 2040, tunah 2021 a ni a, kum 2040 ah chuanin plastic tiang anga kan hman dan ret a nih reng chuan kan tui finriat ah khuanin a let thum in plastic Chhia hian kan tui finriat hi i enge ni a zu ti bawlhhlawh ang a, mihring te tan a hlauhawm ang tiin i mithiam zawk ten an zirna ah plastic that loh zia zirna ah kha kha an tih a ni a. Chuvang chuanin replace tih te tuna kan consumer kan Ina kan theme ina a kalpuiah hian plastic hman that loh hi hman that loh inzirtir hi thil har tak a ni sawi ang khan nitina kan mamawh a ni miau si a, chuvang chuanin ih ar chi hrang hrang an rawn ti a pasarih replace maw plastic aia tha zawk enge ni kan hman thei ang tih te rethink kan hman dawnin plastic kan hman dawn hianin i inngaihtuah phawt ang u tih te tin refuse plastic hmang lo ngam ang u dawrah te pawh polythene ai chuan mahni bag te pawh keng ila maw hmang lo ngam ang u reduce i hmang tlem ang u tih leh reuse kan hman ang kha a ngaia kha hman nawn leh dan Inzirtir zawk ila, tin, recycle an ti leh a, kan plastic chhia tawh te kha siam tha ta a ngai ang a, han herh chhuah leh leh repair tih kha mi ar chi hrang hrang kha tun kum 2021 kan theme tackle plastic pollution tih ina a ken tel a, khawvel pumpuina kan hman tur anga ar chi hrang hrang an rawn chhawp chhuah te Kha a ni a, kan sawi leh ang a, replace, rethink, refuse, reduce, reuse, recycle and repair tih kha, khami zawng zawng kha plastic kan hmannaah khan i ngaihtuah ang u tih a ni a, kan consumer ten dikna chanvo kan neih te chi hrang hrang helai Champhai district a kei kan lo kalpui tawh dan te chu. I kan hotuten an hre zawk a, vawiin atan chuan kha kha ka sawi thei ni se ka lawm e. Kan Chief Guest inbuatsaihna tha hle mai a kha ngaihnawm a, ropui tak zet a ni. A chungah lawmthu kan han sawi mawlh mawlh a ni. Le kumina kan thupuiah plastic avanga harsatna ah hnawmhnawk hi plastic hnawmhnawka hi do rawh tihna a ni ber mai a Mizo tawng chuan hei internet lam te kan thlir ve ah pawh hian 2050 ah chuan Tuifinriata sangha aiin plastic hi a tam zawk dawn an ti a ni. Chutiang khawp chuan plastic hian harsatna min siam mek a ni a. Kum hmasa khan Darjeeling kan zu kal ve tawh a, Darjeeling khawdai leh eng emaw fel leh eng emaw ah chuan plastic hi a lo tam ve lu lai a, hman an lo khap ve mek a nia. Tah chuanin sarang a han eng loh ang chi reng reng pawh hi an phal lo tawp mai a, tihianin kan lehkha min pe tawp mai a ni. Chutiang khawp chuanin a hranpa a plastic anga han khai ang tur ang chi te kha an phal tawh lo a ni. Chutiang khawp chuan plastic hman kha state dangah te pawh an lo khap tawh a, keini ah pawh hian kan ramah pawh hian kan ram thatna tur leh hmasawnna tur atan pawimawh tak zeta plastic hman do hi chuvang chuan A bazar tur pawhin bag han ken mai te a khatiang kan keimahni mi zia zirin thil han khai ve na mai tur han ken ve mai ang chi te kha ching ila plastic khi hmang tlem ila lei lo ngam ila chu chu a dona kawng tha tak mai a ni tih kha kan hriat hnu kan sawi hnu mahni se kan han thual nawn leh duh. Ni sela tha ange le hei kan hun kan lo ti tawp leh mai tawng a dawn tawng a tun hunah hian thlamuan thlak ka ti em em chu i tun hmain i District Forum a rorel kha a harsa khawp mai a. Tunah chuan hei ka sir ve ve a mite hianin thutlukna felfai tak an siam thei reng a, court hi a function thei reng a ni. Consumer lei leh hral chungchanga harsatna nei piangin helaiah hian kal tawh mai tur a ni, anniin an lo ching fel sung sung dawn a ni tih kha. Kan vaiin kan hriat bakah he kan a hnua TV leh internet a lo hmutu tanah pawh in harsatna kha chinfel thuaiin awm thuai a ni dawn a ni. An hnenah hian kal ula tih hi kan inchah a ni. Chuvang chuan in manganna te, in harsatna te kha helaiah rawn thlen sung sung ula thain ka hria a. Nichinah khan kan han thailang kan khuallian khan a rawn sawi zuau zuau va, District Commission kan ni ta. A power pawh nuaisa chin a ni ta a ni. Chengkhat atanga nuaisa inkar thubuai reng reng chu hetah hian chin fel theiin a awm dawn tih kha hria ila. Helai mi bakah TV leh internet khawvela min lo ngaithlatu zawng zawng ten chu dinhmun A tha lutuk tak mai sorkarin min han siam sak chu hmang tangkai thiam ila, awm hmun a rilru na ngawt lovin helaiah kalna chang kan hriat kha a tha a ni. Vawinia hian step thar kan kai hle in ka hria a, chuvang chuan rorel mawlh mawlh thei judgement siam mai theih a nih laiin phun lungawi mai lovin Khatiang khanin thil helai hmun panna chang. Mi zawng zawngin i hria ang u tih hi kan inchah uar duh em em a chu ni ta sila a tha ange le. Tichuan kan Treasurer Pu Chalbawia lawmthu te sawi sila sawi turin kan sawm anga tichuan hun tawp lam kan hnaih chho dawn nia. Hei step khatin kan kai sang ngei ka hria a, lawmawm ka ti a. Hei a mingin consumer hei Pu Mura hovin kan ding a hun eng emaw atang khan chutih rual chuan leiba inthing thubuai te leh eng eng emaw kan lo nei ve thin tawh a, chutah chuan DC na min rempui chi keimahni kut mai ina zawh loh kha a awm a ni. Chu chu beidawng takin hun rei tak point eng eng emaw kan hmang a ni. Pawisa inpuk buai te leh sawhthing chutin khatin rawn ti la, a man chutiang khatiang a niang intih khalai case ang chi te kan DC ten ro min rel tawp pui duh vak lo va. Tunun erawh chuan hei kan hriat angin Hotu duhawm tak tak roreltu kan nei dawn ta a, kan thlah muang khawp a ni. Kan lawm. Champhai mipui leh helai bialin step khatin hma kan sawn dawn niin ka hria a, kan dinhmun hi vawiin niah hian lawmawm hle in ka hria a. Keimah mimal takah phei chuan ka lo ngaihtuahna atangin Hetiang an ni pahnih an hming pawh ka sawi thiam tawh thin lo. Kan han nei hi Champhai leh a chhehvel kan district tan malsawmna ropui tak step khat kan kai niin ka hria a. Chuvangin consumer nih pawh a hma chuan hahthlak kan tawk kan tawk. Tuna rawh chuan a nihna angin kan kal thei dawn ta niin ka hria a, chulaiah chuan Onion step khat lawmthu kan kai ta a ni tih te kan sawi duh nawk nawk ni mai sela, thusawi ka thiam vak tawh lo. Chuvangin vawiin kan hun hi chhinchhiah tlak a niin ka hria, World Consumer Right, Rice Day tih hi khawvel huap hi kan lo hmang zeuh zeuh thin tawh a. Chutih lai karah dawrpuiah te kan hmang a, mipui kokhawm tur ang zawng ten ka lo hmang thin ta. Chutih rualin consumer awmzia hi mipui hian kan la inzirtir chiang kuang tawk lo mah mah niin ka hria a. Thubuai kha buai pawisa inpuk chungchang te eng eng maw Thubuai, consumer ina khawih tur chi ang te, zina kan hotute sawi tawh angin thil ret chungchang te tih tur tam tak awm karah hian a hma ka chuan kan kal bible kan kal hlei thei lo ti berin ka hria a, Champhai tun hun erawh chuan kan hma a eng ta, hei hi vawiin hian kan lawm tak tak a ni, Champhai mipui pawh la lawm ang tih ka ring tlat e. Tih te kan sawi duh nawk nawk ni mai se la, chu chu kan sawi theih tawk ni mai teh se, lawm e. I lawmawm ka ti tak zet, kan ti tak zet a ni tih kha tharin kan han sawi dam deuh ni se la, kan a nachang kan hriat loh avanga lawmthu kan sawi lohna mual zawng zawngah pawh khan lawmthu hi kan sawi a ni tih kha Min lo hriat sak sela tha ange tikhan kan meeting chu tawp a ngai la.